ole zawai che ve kule tun huna hian WhatsApp a kan thalak kan DP da tur ho kan lak na ang chi te kan lan kim thei lo chang om thina khating kan lan kim thei dan ka voine hian en kan tum dona entina na hi kan ti china nga hei kan zawain kan lang kim thei lo ani entina na helai chau mang don tai la helai mi hin lang vele thei don lawa khating ka kan zawaya an lan thei dan kan sir ho don ani olem sabera chuan application pakhat mammo kan naya chu square droid hinia Play Store a download tur oma ti chuan he video description a hian a link kada bokai du chuan lo download don nia olem sabera chuan square droid application a kan lutanga ti hian alo langanga he ta square profile photo a hian kan lutang ti chuan gallery a hian thalak kan la don ani ti chuan na china kana soitak kha he man kan tumanga hei lo ni ta a helai color hi kan siam danglam thaya kan tu danin hei color te blur te gradients te ka chu du danin nangmani lo thlak kol ve to menga hei hi dp kan mang don ta ni ti chuanin he ta hian khang color te siam zo vek to nuwa khan save don ani hian ti chuanin he ta hian ka photo quality idu ang to kha adjust mai don ani ta hian hei quality sang deuh idu chuanin thing te hi thlanga tian quality ka chunang ma thu ni ta sela ti chuan khang quality te thlan zo to nuwa save photo a hian lutang ti khan thalak chu I save to a ti khan WhatsApp pa kan lutanga helai thalak ki siam kha lo ni ta hei tuna chuan zawain lo lang vek to ani chuanin dp imang du chuan danna khani lut la me don ani ole khati zong kha voinia video kan pek chu le thei chu ni a soifo ngin ka channel le ile subscribe lo ni chuan me subscribe ve turin non gen ache